ole ngai thatu te inwa in chibai le ve kule mala hian lalram ro pui tak mai hi a oma chulal ramalal te nu ba chuan fapa pakhat hi anneya aming chu liama ania an fapa nei chuna ni wang chuan an duatin an hmangai hle a amai ro chu liama chuan anu le pa ten an duat na le an hmangai na te awani em na te chu thil tha thi na na manglovin nung chang chalo ne nan a mang ta hlau zoka no pangte ani lai changa adu piang nei theile nuam setak alo khu sa chho ani wang chuan mere thei jok te din monte sha thiam puina ane ngai lova ama ma asialin anun rung ema midang te noi chia te chu achingin an nuaya na thok tu te chunga te chuan aswal thin hle ni chum khat pu liama chuan an nuai na thok tu sipai pakhan ne na chuan kalal lukhum thar tur chu pe fela ani tu em tu na ka du to nia min lo la ngal ma ro a han ti a sipai chuan liam ne na chuan khungai in min lo ngak sham ro lal fa pa za om lal lukhum chu pe fela ani tu a chu wangin tu na changa hun re lo te a hi chuan i mu thei to nge in ka ring khungai takin do thei takin lo ngak sham ro ti in alo changa liama chuan man tlak lo le ru tuk mai enga tinge tun chen chena in lo la pe lo ni na thoka tan po man tlak in lo ani hi tu na chang hian voi khatma kamit muwa hian lo in nan le tu ngai swang che in na chang in ka ban che ni ati ta phiar maya chu chipai khongai thlak tak mai chuan lal fa pa liama ne na chuan a khongai na ngem le in nupui fanau chom lai ne ani wang chuan ana chang chuan ban lo sham turin angen loma ma che lal fa pa liama chuan atu soite chu lo ngai thlang sak du lovin ngoi rengin akal san ta da ya chu tiang chu ami ja chu ni in midang te sha thiam na le khongai na ani ngai reng lavani lal fa pa liama chuan khovel mun sang achangin thil hlu tak mai ma che wang em si te chu ala khom thina athil du ane thena turadan chuan eng ma ti she ane ngai lova lal fa pa ani na chu ma chuan in mi ten ha an du lai le an ui ngoi lai po ni che adu zong ani pho chuan dil po dil lem lovin dilui na in alak sak le ngot zel mai thina ni liama nung chang moi lo tak mai midang te mangai na le khongai na te sia thiam na te ane ve ngai reng lo mai chuan anu le pa te lal le lal nu chu atilungai hle maya an fa pa liama chu thu tha te shilin midang te mangai ve turin hanjir tir ve thin bok ma che an thil ti chuan omzia ala nei thei chuang lawa chu wangin an lunga in an ril ru an hwal hle a liama chuan anu le pa te tu soi chu azom ngai lawa athu nei na chu diklo taka mang chun chom jelin midang te chunga chuan a in luling na sachin le ni kha chu liama chuan anwai na thok tu mi pakhat ne na chang chuan magic lal in ro pui tak mai abul vela roz pangpar moi em mai na a hwal vel chan chin chu alo she ve ta a chu thu chu a han sia rual chuan lal fa pa liama chuan chu magic lal in ro pui tak mai po chu nei le dan tur angai tua le ta ngala ti chuan chu thu shil tu pa ne na chuan magic lal in chu a om na a sia de sia lo te a han zo ta chu pa chuan magic lal in om na chu a sia thu le akal na kong te po a ko mu thei tur thu lal fa pa liama chu a shila ti chuan lal fa pa liama chuan sipai ho te exam tu te in chung na thok tur mi chitin reng te le ama mo tur ni a asia turang jong te chu a ko khoma magic kula chuan kal turin anin buwa chai ta ni chu magic lalin chu lalin ro pui le moi tak mai abul vela roz pangpar moi chitin reng ina a hwal vel ani ti mi te nan sue changa an lo sia ve to wang chuan chia lo ho te le exam tu te po chu
chulai hmun an kal thei tur chu an hlimin an phur tlang em a ti chuan an vaya an in pe fel hnuah chuan magic kula kal tur chuan lal in atang chuan an kal chhuak ta ni kalkunga hun engemaw chen an thang hnu an kalna tur kawng za ve vel an thleng ta maw tia chuan ram hnuai hlaum zet mai hi an va thleng ta a chulai hmun pal tlang chu an tan thil hlaum tak ani thei dawn ani ti a hriat awang chuan captain chuan lal fapa liam hnenah chuan chulai hmun chu a hlaum em awang chuan kalzui zel daw lova kirle mai thazawka a hriat thu te a han soi ta a lal fapa liam chuan captain thuron chu alo ngai pawimawh lo hle a captain hnenah chuan ngawi mai te chu tiang thu chu voi khat ma soi rile to chuang che midang te pu iti hnual mai dawn a chin engti kawng pawh in magical chu kan thleng nge tur ani chu wangin kan hmaah chuan eng hlaum pawh lo awm ma se kan tawn tlang nge tur ani a ti ta tlat mai a an hmalam kawng chu a hlaum hle ni ti an hriat thiam ve daw wang chuan sipai ho te le chia hlo ho zung te pawh chuan an hlau thung tlang em a ma se tu ma chuan an lal fapa liam chu an do dal ngam chi lova chu wangin hlau thung chung chuan malam panin an kal chhun zom le ta zel ani re lo te a chuan an lo hlo thu na nge chuan an ma a chuan ramsa hlawm tak mai te chu an lo lang ngala chung ramsa te chuan se tumin an lo chang a rana ching ni ko ham tak mai te le rul pui lian zet mai a han ho chuan lal fapa liam chuan a hlau na satamaya chu ta po chuan ama chau chu in ngai twali in chung ramsa hlawm tak mai te laka chang chuan ama chu veng him tura sipai te chu shilin then khat chuan ramsa te chu bele turin thu a pe zui ngala an captain chuan sipai dang ho te na chuan lal fapa liam chu lo veng him turin a shila ti chuan ama le sipai dang ho te chuan ramsa te chu huai sen takin an be ta a an tumru na le an huai sen na zara chuan ramsa ho te chu an hne thei ta hlawa ti chuan ram hnuaya chuan an kal chhun zum le ta zela e tur mu mala an nei to lo wang te ramsa te ne na sataka an in be na wang te chuan an vai chuan an chaw tlang to hlum em a ma che lal fapa liam chuan ami te chu cholpui pu atum lawa an ma luka chuan khuwa a hmu thu hrilin kal chhun zum zel turin thu a pele ta a ti chuan chaw chung chuan malam panin an kal chhun zum le ta zel ani chu khwa chu an han thlen chuan chulai hmun a lo cheng mi te chuan thataka lo dung sungin an ei tur nei ang te pu chu engma ui nei lovin an lo chopa an du to kin an ein an in ta a an zawai chuan an puar tlang lomin tuna chuan thasui te pu an lo nei thar le ta ni amai ro chu chuda po chuan liama chuan chungmi te na chuan lom thu soi na chang po a shelawa chu mai po chu alani lawa an du to ka e tur te an ei hnuwa po chuan chungmi te na chang chuan an ei tur ni chung te chu ruksak a rut le ta zela a chan chu an kalna tur kong ala thui dewa wang chuan an ril jam le huna ta na an ei le tura tan ati ni amai ro chu captain le midang te po chuan chungmi te na changa an ei tur ni ang zung te ruksak chu dikin an lo shelawa captain chuan lal fapa liam na chuan ma che lal fapa chu tianga ti chu thil dik ni in ke chuan ka shelawani anni hi kan chunga an lo tha in kan du to ka kan ei tur te min lo pe a an ei tur ni ang zung te lak sak chu tha in ka shelawani khonga in chu tiang chuan te lo sha mang u alo ti a midang pakhat po chuan ni e lal fapa khonga in han ngai thua chiang le deu te heng mi te hi ang khongai thlak e mai an ei tur ni ang zung te ke ni hian kan lak sak vek ani chuan ril jamin an thi thei mai do na chin
ti in alo soi ve le a ma che lal fa pa lia ma chuan an thu choi chu alo ngai poimo le du chuang lawa ke man thu tluk na ka siam tu a chu wangin tu man eng ma lo soi buai to chu ka thil tum ka ti hlot lin thena turin he kwami te hi an lo in pum pek ti na ani mai do na lum chu wangin sipai ho te u tu na hian he kwami ten e turan ne ang zong zong te hi awa in lak sak ve ka ro u ti in a soi ta a ti chuan sipai ho te chuan lal fa pa lia ma te soi chu an nial ngam lawa chu wangin she tak chung chuan chu kwami ten e tur an ni ang zong zong te chu awa in an lak zo sak ta ve ka ni chumi nuwa chuan malam panin an kal chun zum le ta zela sipai ho te le chia lo ho te po chuan an thil ti chu chalo ti in thiam lo ri lu viau ma che an lal fa pa lia ma chu an do dal ngam chi lo wang chuan a thu pek chu zo min an nung chu an zui le ta zela ni hun engemaw chen an kal le nuwa chuan magic lal in ro pui tak mai chu an va thleng ta a mi ten an soi an lo ria lo ka nge chuan chulai mun chu alo moi danglam em maya rose pangpar moi tak tak mai te chu mun tin renga chuan an lo par vul chu ka sawa moi tak tak mai te po chu an moi tak mai nen chuan moi takin an lo zai boka chulai muna thileng kim mai chu amoi awang le adang lam hlombi ke awang chuan feri rama kalang mai in anin shehia lani rose lal in an thlen nu re lo te a chuan a chunga tang chuan nei tu nu chu aron kal chuaka be se lo tak mai in ama chu pitar tlom tak mai ni in amai ro chu achak melin a mel chu anung sar mai thung ani chu pitar te chuan a in bula mel ria lo hlir mai loading thap mai te chu a han ena chibai ule karos lalina hian in va in kalo lo ma cheu khoye changa lo kal nge in ni le ti in alo zota lal fa palia ma chuan chu ros lal in nei tu nu pitar te chu angai pui mo lo melin a zona te chu a chang mi alawa chu magic lal in ro pui le moi em mai le a hwal vel tu rose pangpar moi tak mai te sabawang tak mai sham moi em mai te chu a han clear kwal vela ti chuan a chipai te hne na chuan chipai te u helai muna sawa wang tak tak mai te hi an wa in man ula chuan he rose lal in le ama hwal vel tu rose pangpar huan moi em mai te hi kalal ina in sun vek turani awa hiang ke mata an ni vek to do na ni ti in asoi tamaya chu vele chuan chu rose lal in nei tu nu pitar te chu lo chung chuak ve in lo ngoi lok te u tu teng le in ni le chuan engwanga he ka rose lal in hi min nei lui sak tum nge mo in ni le alo ti a lia ma chuan chu pitar te ne na chuan ke hi lal fa paro pui le thil ti thei tak mai lia ma ka ni e chuan nang ang min ran ve mai mai hian he I rose lal in hi kan ne na min pe ni chuan chu itan choi moi na le thil ro pui tak mai ani do na lom chu wangin engma soi boy lovin he rose lal in hi min nei ti ro I phale mo phal love mo kanei tho do na ni ti in alo changa chu pitar te chuan lal fa palia ma ne na chuan ani mo lal fa baro pui ma che he ka rose lal in le ama hwal vel tu rose pangpar huan moi tak mai te achunga cheng sawa sha moi tak tak mai te hi khungai takin omtir mai turin kangen tak me uche ni helai hun engkol nan hian ka hun pum pui mai kalo mang tu a chu wangin ka fa ang hia la heng rose pangpar huan te le sawa te po hi kangai ni chu wang chuan min khungai la khungai takin min kal san mai turin kangen che ni ti in alo ngen le lom loma ma che lal fa palia ma chuan ari ru chu alo la so son du chuang lawa chu pitar te ne na chuan chu tiang thum je nei lo chu soi lo te engtin ma ka ri ru hi I thlak dang lam chuang lawang helal rama lal fa pa hi kani a chu wang chuan helal ram chunga thil zong hi
iro chuan po hi telin awa in kata vek ani chuwang chuan ilo soi buai the lawang nang hi pitar tong thele buai na siam tu mai ni hi chuwang chuan sipai te u engma alo soi buai the to lo na turin kha pitar kha lo man bet ro u tia soin a sipai te chu pitar te chu man turin thu a han pe zui le ta ngala ti chuan sipai pani te chu pitar te bula chuan bakalin aku chu an phuar be sakta a pitar te chuan lalfa pa liam hne na chuan lalfa pa inun rong hle mai he ithil ti wang hian shemna i to te i hlau lovem ni alo ti a lalfa pa liam chuan enga ma angai lawani ti ria tak maya lo envel chungin ke himu lalfa pa kani hi tu in nge min shemang nangma hian mu engma ka hlau love alo ti san ve hama chuti lai chuan chu ros pangpar huana cheng sawa sha moile danglam tak mai te chu an mani engkol tunu pitar de chu ron chan tumin an lo thlok khoma lalfa pa liamale sipai hote chu an the angin an ron be ve ta a chu chuan lalfa pa liama chu ati thin urta hle maya nangni sawa an chedong te u engwanga min lo ti boy ngam nge moi in nge le sipai te u heng sawa te po hi anwa hian man ve kang che u ti in thu apele ta a ti chuan sipai te le chia hlo te chuan sawa te chu man an han tuma amai ro chu sawa te chuan an lo bum thei je la chu wangin sipai te le chia hlo te chuan an thei tu pin man tumin be ma che an hlotling thei talawani sawa te chu rose kung buk takara te chuan biru in sipai ho ten bele antum ti an sha da wang chuan an lo injing ve ran hloma injing rana lo oma an ni wang chuan sipai ho ten anom na zon an lo thlen bele chuan an lo be ta chat mai thina chu chuan sipai ho te chu ati chaw zo ta a ngun nam te le an mani be na tur man ruwa te nei thale ma se an mani aya te chu sawa te chu an ne thei ta reng lawani chutia sawa te te mai te po an ne thei tak lawa wang chuan lalfa pa liama chu athin ur le ta a eng ang sipai nge mon ni ngai le an wa han ne em ve enga tinge sawa te mai po an man thei lo song sawa te chimom tak mai te chu an biru thei to lo na turin rose kung zong te chu awa in ki thluvek ro u ti in chia lo te chu thu apele ta a lalfa pa liama chu an hlo ma wang chuan tu ma chuan athu bek chu an zom lo ngam lawa chu wangin sipai ho te le chia lo ho te chuan rose kung te chu ki tumin an va pan nai le tange nge a amai ro chu an va pan nai ve le chuan rose kung atang chuan shui jam chi hling nei zum tak mai te chu lo chuakin an lo chhun ta thina chu wang chuan sipai ho te le chia lo te chuan hliam na takte an lo tor pha ta a rose kung bula chuan kalngam po anom talawa an vai chuan mun him lama anin sa cheng ta hlomani chu rose lal in le a chevela hwan te le a chunga cheng sawa te chu ti luina in ani theidon talawani ti lalfa pa liaman a han sha chuan a thin urin atlom la ta hle maya chu wangin sipai ho te na chuan he rose lal in le a huana rose pangpar huan te hi kani theidon lawani chuan awa hian in hal chevek turani he rose lal in le he rose huan hi awa ya kan hal chevek ani chuan sawa te po hi an boral vekanga keilal faparo pui tak mai hi minlo bele ta wang le minlo do dal ngam vela wanga until ti man hi anwa in ka mutir do na ni ati a chia lo ho te le sipai ho te po chuan chu tiang thil ti chu she hle ma chi an lal fa pa le ama thu pek ani miao chi wang chuan an hial ngam le talawa ti chuan lau thong deu tak chung chuan rose kung chu ki tumin an ron pan le ta a amai ro chu rose kung bula an han dina akung chu ki an han tum ve le chuan chulai hmuna chuan thlina em mai hi alo thuk le ta thuta
an vai mai chuan rose kung te chu kit thei lovin an tlan chile ta a chuta chuan liama thinin atwar talawa thli le zel pu in min lo do da zel ti na ni mo ole apoi love ke hi lal fa paro pui le thil ti thei tak ani ti hi kanen tir tiang cheu tia soin rose kung bula te chuan avakal na ya angun nam chu phor chuakin rose kung chu a han sa ta a abung ta mok mok maya chuta chuan liama chuan in ti thei em mai hian han en te u ke hi lal fa paro pui tak mai kani hi tu in nge min do zo te lu lang ni local ula min ron pui ve ro u he huana rose kung zong zong te hi awa in kan ke thuvek turani ati a chuta je chuan Peter te chu ain sum thei tabik lawa feri ro pui le thil ti thei tak maya arun chang ta a lal fa paliam he na chuan lal fa paliam engtin nge he karos lal in le karos huan moi em mai ka ngai nat em te hi min lo ti chia sak thei zo inun ron na hi alu tukma ma deu chu ni e chu wangin I thil ti man hi ka hmu tir ngei don che ni arun ti ta a chutia feri in a han sui tak vele chuan liama chu a hlau thungin a thil ti wang chuan ain chir ta em maya feri ma chuan ching thi in ngai dam adil ta chula kapi khongai takin min ngai dam sham ro nang hi feri ini ti reng kalau shelawatin ni khongai takin min ngai dam ro ati ta lom maya amai ro chu feri chuan lal fa palia man ngai dam adil na te chu tunari chuan alo pom sak du tabik ri lawa lal fa palia man na chuan liam nang hi ma ni ma chial takli midang te sha thiam na ne ngai reng lo midang te mangai na ne ve ngai lo ini a hun re taka chang to khan kalau en thareng to chin che a midang te chunga I che thin dan te I chuar zia te inun ron zia te hi awa yin kalau she ve kani chu wangin tuna chuan ram sa chi bai tak maya ka chan tir don che a midang te mangai dan te midang te sha thiam na te inei ve ma lo chuan mishing pa nga ya I chang le thei to ngai lawang chuan tuna chang chuan hero chuan hi nangman hi engkol tonga midang te mangai na chang ilo sha ve huna le ram sa chi bai le mel chetak ini chung pu a nangma mangai tu che mi tu emo an local huna chuti huna chuan ini na pa nga ya I chang le thei chawang ti in a sui ta a chutia feri in a sui zo rual chuan lal fa palia ma chu ram sa chi bai le mel chetak maya chuble chilin alo chang ta ngala feri chuan sui chun zom le zelin lal fa palia ma nung zui tu te sipai ho te le chia lo ho te ne na chuan nang ni ho po hian he in lal fa panun rong tak mai thil ti te hi in lo ti pui ve ze lawang hian nang ni po shem in ni ve ang tuna hian he lal ina man ruwa chi sang a nang ni ho hi in chang ve thung do na ni ti in asui le ta a chutia asui ang nge chuan chuble chila lo thleng le ngalin lal fa palia ma mi shwai ho zong te po chu lal ina man ruwa chi sang a te chuan an lo chang ta hlomani ti chuan chumini chang chuan lal fa palia ma chu ram sa chi bayom le mel chedak mai alo ni ta a mel rap tak mai te dar thlanga a han mu chuan shiomati in ama chu ain za pui em a chu wang chuan pon lama po akal chhuwa ngam lawa mi tu emo ama mutu an lo palang ti chu a hlau hle ni hun te local zelin lal fa palia ma chuan tuna chuan ani na chu alo pom thiam ve chan to a rose chuana rose pangpar moi tak mai te chu dua tak le mangai tak engkol te chu azir ve chan ta a rose pangpar huana cheng sawa sha moi tak mai te po chu a thiana tan siamin sawa ti nen chuan lim takin anin fiam thina ama mangai tu dik tak ani na anga mangai tu mi tu emo an local hun chu ngakin chu rose lal ina chuan khu har takin a cheng ta ni ole
ka thon thu soi ato khlenga in lo ngai thla ka wangin in zawai chunga lum thu ka soye ke mani aya thil ti thelo jok le ke mani aya din mun nyam jok te mu sit le an chunga in ti lal em te an mani hnuai chia chin te hi pathian huwa chong tak mai ani a midang te turna bel cha tur le an shiomna ti chwal tura chongkam na tak taka an mani laudi riam zui vak vak mai te hi ke ni iswaring tu te chuan kan ti vem ya lo tur ani a chu wangin kan chongkam te hi phim khur thinila midang te rilruna taka kan siam ani chuan pathian pui kan sui ani ti isi thar liang u tuna chuan pathian thu ilongai thlang u zuhana le khathon pakhat na bungli na changsong ni na le ni khatna thu hi kan chiarange mi in pathian ka mangaye ti in au nau hosi sela ama chu do theyani au nau a mu to rengama a mangai lo chuan pathian a mungai lawa chu engtin nge a mangai theyang ama te na ta hemi thupe khi kan nei tu po in pathian a mangai chuan au nau po a mangai bok turani ti hi kan pathian hi mangai tu pathian ngai dam tu pathian anyangin ke ni po hi in mangai ton turte in ngai dam ton turte in min du ni ti hi isi thar le thewang u